chun zom vele tung mela tian wan le tru kha wan ka chiar to sa le tru kha ka da ko pa tian bung nga vel thleng ka chiar to a ronda ka tum zelanga ma se nge khailak omlo tur chuan kain ruam mananga ma se lo ompal ni pon min lo hrethiam le don ni infel kha scooter nei tu bung khat na ziak tu engte fanai pui local vatro uzara ron honti ti in ruate chuan pui thlengsil lai chu awa aw chiama pui chu thlengsil na chuar bul tuk vera tanga ron dakin oi ka man lo thlengsil tur ka nga lu tuk ti le thlengsil le ngal sok sok chu ruala ruate chu man mo takin pui te in chung lam pan chuan a phai ngal pui thlengsil lai chu pot leng dorin local ro kim bukiten an lo hmuak ania ti pa chuan chua pui ngala tum pui la atang lak lo tlat o lo hmuak se ni mai lom ti le kong khar bianga in von berwal ruate chuan win thak hian aninom local mai mai ro scooter ron hon don ni o kim buki phur jok sei tiam ni pui chu makti le phur mel takaron da kha in ani mo tunge soi tu soi nge hriat tin a hoi phok le a ruate chuan a zo na chang lem hlei lo chuan o idu chuan local su keimain ka kalmayang ati bung huta pui chuan nem tuai hian a thleng ka sil lak lo ema ma se ka pei vak lawa ati ba ni aya ani na taka chuan kimi chu a chuang ma sa jokang ti hlawa ma se phur deuh angalan khanuam ati to chi bok si lo roti la chuan som lui tum to lo kalsan mai tum to a pui chuan tridui hian thiani nangma chaw chuan i khuwa harang alo thlen har takin peilo viau maila kalau kalpuyang che atia phurlo melzet phuru taksi chuan ain siama pons cheng so manbur te chu met khosui soin ain noi pophaka ain tuai thuak thuaka an veng ko na chuan zara ngak tur chuan an kal ngal wangwanga thinglo ni lo thlengta ti welcome board bul thleng chu kalin an ti ti phaimel mela an wa thleng chu an rin lok angein kimile athianu ruali an lo thu wang towa an lo nui ar ara kiminui lai an muchia chu an ti tin top maka an mengrum ngal pui chuan awan mel chaching cheng tak ler si ati ngal bor bor ruati lai na chun zom ve ngal easy si mi khola piang stara ka kek bulop cha kania tin kimita thutna lam chun pan ve ngala an vain muchia chu thoma re duka in dona tual zola pasal thapani in machon turang main an mengruma an poi sei lo se anin ti ton mel hle tlailam dar thum velania zara mel reng reng mu tur alom lo zolon hotela chuan satel helmet khum lut ngatin tlangwal leng rei ve to ti hriat tak satha ve pangai in khai thizar mai chu a pen lut chak chaka thaler thui tak ron pal tlang to ang main ama chu vaivutina bo pochu ka sachek lampa chuan ain beng khuluya hotel nei tunu chuan chutiang anga po chu vai khat mu na ni lo ni ti hriat takin thala hi chuan jinkong a hi chuan thom nu tha po ha ngam ve lo fura diak pura thala khole e mema kan sarkar chak tak hian kan khokong hi an hre ve lo aniang tia ti zui bor borin sachek chu aswa saka zara chuan a hop deuh zung zunga sachek ai zo chuan meizel azu khuwang wanga zoram politics te soidunin hotel nei tunu nen chuan an ti bor bora hotel nei tunu chuan ei ruk na te hi tongka chawin kan dawa ataka malangam tak tak ombok silo eng party po sarkar se ei ruk na hi zong a om reng don ani hi ati hlak hlaka kowa se chen sak saka atep chap chabok zara chuan ani ngot mai ai ruk na chaw hi kan dawa ai ru te kan daw ngam silo ani ber hi ehe so eng ho nge an watam ve tin pon lama 407 khat dona pa hauron chuang chho chu thlira zolon hotel nusiami te hotela chuan an ron lut ve nusiami chuan e kha dil pui pawalai khom pui tur ten nimo ron lut ro tin alo nui varvara zara chuan ani nusiam ka kalange kaushana te hian pol kan tamsi nu ho pawalai thalai naupang member pa ngai tur kanin dei to don lo tin anui varvara nusiami chuan nie mole mase kan sum huna tur ten nia lalpan he pol hi mal som zel ro se ti pa chuan nui varvarin zara chu scooter thleng chu tha tlailamania ni dul rui to a boruwa ka nuam tokin dam dia ngo tlan pel lai chuan chiapcha an chiar nia ngokara tanga ni zungin khamtlang riak te po chu khuarel zuna wai thin
lungleng thin tan chuan ding mewa thlir vong thamani ma se zarai ro thim ma ngeya an kholu tum sia ding man lo chuan muang changin dam diai ngowa chuan atlan thunga thinglon welcome board bul cholbu ka chuan nulapali te chu thu hawin khuai na thim nan trep towa asang ve in komin anin kom ngei lo tonani ti chu ral khada changa lo thlir tan pon hai rual ani lo chutia baidong rutaka an nga mek lai chuan scooter aron rituk tuka a headlight on ngai khopa khothim chulani lo ma se a khal tu berina on miawa wangin a headlight chu aron eng vowa ronin her chho tukin thinglo ni lo thlengta kan lo ma che ti intarna bula chuan ading ri thaka a mai po phak le a jacket vai votin a bo pot vek mai chu a beng khuluya chu vele kimi chuan zara hei kan lo muak chea iron hole don loi mo kan tia i lekha kan hua kha chuan voin hi itingei khan kan hresia ti le a korpo vel ben fai sak chu arwala pui ta thian dun chu an nerna sa dun hle zara chuan a helmet chu la thlain anui varvara nia ka tumain karon chuk tlai lom le pui enge hetain ti ve thum chhar chuan a hantia chibaya hantuma kimi chuan zara hei ka thian nu rol boi in chibai ro alo ti zunga zara chuan rol boi chu chibain akiai saka pui chu hoita makin tiro ruati hongang ti in akal ta honga zara chuan pui enge in ti ber min lo muak nge ti in awa auzui pui chuan vin tokin thingkan phur alo ti hluk kimi chu ti fuin ti takin alo nui rutet teta zara chuan ani khoyangin em tin awa auzui roti chuan em tel lowin kan phur emosi tin chak takin khochung lam panin an kalsana zara chuan pui again ti ber min lo muak nge tin awa auzui pui chuan vin tokin thingkan phur alo ti hluk kimi chu ti fuin ti takin alo nui rutet teta zara chuan ani khoyangin em tin awa auzui roti chuan em tel lowin kan phur imol si tin chak takin khochung laman pan kimi chuan zara lo nui var pain zar hei kan lo muak chia kan kal don em niang ti pain zara scooter chu atuai vel thuaka zara chuan mi kala phur thiam reng lo muang changin katla nanga min lo zui mai ro atia scooter chu arap nunga kholam pan chuan ain so pheile beka kimi le ruali po chu hanlung oi lo hlea he pa romantic lo lu tuk hi chu tin voinung chungin zara scooter chu an zui phei naka pui ta thian dun khan an lo muang tin hlau dun hlea kalpon kalchak ngam lo kolkila ni a herliama thinglon khuwa po thimin a khu le tamuk mai zara scooter thar en tur chuan thinglon khono pang ho an kal khom traka zara la a chau dewa wangin amu maka a scooter la a khu phui vek boxi nau pang ho chuan a omdan tur rin siak sapa then khat chuan a engine a hian sai chaknan manga phurzo lo nei lo ten lo ti thul then khatin scooter chu motor te chiang hi ne mai an lo ti bok an vai chuan an na hriat lo lir thei omdan tur chu anin rin siaka asil masa ni anin chuwa uzara kit number 1 ni chu an thil tum lian takani zarai ro kilometer jani chuang chita hla kong chiale khurum rum paltang ania no panglo matana a hon suit po sem thei lawin amu nar bora thinglon khozan bo ro chu avot lawa alum lu tuk hek lo lunglen kai tho tok lekin chhor thlapui chuan amoina achua pui te lai ka pui tlang sang po azu abik lo pui chu an lai ka pui bel chuan thlaieng waya suang tuana akoma voin lam thil theng chuan ati thinur le thin kimi chu han kek buk lop mai chu chaka auzara po a hotel tak zet ma se aral khat ngai zon angai zong ani ti po hrewe lo tu laka lo thin rim ve vak la chu thil dik ber ni na hre lo auzara chu an tan chuan han ngai zon rual chu ani che na hre thin lawa ma se angai zong tlat si chi le nam in huat na thliar lo ret theina le ho sakna po in dal tir lo tu mana chongmoi le sang chuan te mangai na ang tho khan pui thin lung chu alua khata kum mai chu in dal tir tum lo ma se a mai chia zokin ma han lak vak dan tur a si lo uzara la tangwal senior nulalama ler lo tak ani ve boxi kimi adu zong anei theinan chuan akil khor ber apuk ril ber po mangdu tu nena an mangai anin chu na hian pui hi ding chang tak mo zanla ya pialam don towa
ral le lama si hal u rong rong thom chu chiang vak lo in a hriat thaya pui thawa chuan manin pon po chu nuam ati tamang lova lungoi lo zet chuan a khum lai zol bil zai chu a rel ve ta ani tuk dang ni chuak ang bokin thinglon khwa ni chuak chu a sa thale vol vol hle maya chualama ngur pui tlang lo tau lur mai ta chuan a moina lo chuang ho lo ma se classic ni zungin a chun no sut ang kha chu phato zan lo dewin pui chuan a hria mu no ma ti ero abang chuang lo pui nu thandali chuan pui ei rong bol pa zaira trat lai chu awin pui buden sa kan nei mang to ho lo mai ipu huap zawa te buden khola zuk deng te i thian nu ruati po khan nimin khan buden anma mo thu soi takha te in a chem pui ta lai chu ata drisha khraka chuti lai tak chuan tlangau puji nga churon kalin kha pui nu chu chemita ta ni mo ti le a chem ta lai chu la karwala khoi nge kan ta sakang chenge a tuai po tha hle mai ti pa chuan ata zui mal mala pidali le pui hi annu fa chawa khosa ani toa an thei ang angin ayan zong vea mai thai fa mani se mi nei otlutuk lo le ber lutuk bik lowin an khosa ve thei zela anin chung bung ro poin ruala pol tok ve ve mai pidali chuan oi ta tir tur ka du lutuka chempui ta hi ka ti ve ngun to te lul nen ka thiam hlei thei lo ti in alo mani ti hriat tak chuan puji nga chu amel le zuk thina pui i paji nga hi thingpui kha lo thlit te ti na aw zui zata puji nga chuan ngoiro hei ka ta zo ni mai ni danga karon in donia dam veng lam hau hriat tur paimo kan wa aw lo ka nge ti in dam veng lam pan chuan a phainal na la pui chuan ruati te in zon chu thlengin pi chuan i chuan ar cho lo pe meka thenom te ar patrial ngal zet mai chuan an ar pui duat lai pui seni anti mai chu alo hel chena lungtum lian thazet chuan vom okin ar patrial chu a tre thota atlan nal nala pui chuan pi chuan i chu awin nu chuan ruati thotoem nimin khan bu den in ngai thu kha soya adu ve donem ti in azota o du veang khu atui choi ron ho chelom lo ngak ro loin khatla ti pa chuan a phur chu wanga saka chuti lai chuan veng thlang no pang hon ron tlan chodam dama keima uzara kit number 1 tin ban an ron phar lo lawa zara scooter no pang phur chungin chaklu tokin ron tlan chho amaron hroi tu no pang hon tol kyang sap sapa pui chuan mu nom tit takin alo thlir dau dawa khoilai monia an lalram fa pamel thatluk zatin angai man hiala aswang to na chuan a scooter hnunga te lo thu vein thei hai tlang pana tlanang tein amit thla man ma se suang to na khovela tang chuan ron har chuak batin zara mangang mel chu a muthiam hala zara chuan ring lutukin pi chuan tol san ro ka control thei to lo tile pi chuan ni tai thuak chu ruala anau pang phur hawan tre teng tung to pui chu ain dang man talo pui em churon sudotin bu chu bodar chuaya a scooter chuan zara chu del betin nau pang hawan trap ngal chu chuwa pali lai hi alo phura nau pang a man chuan tir ber khan zara tlan chak thut kha lawin a khalna lo dong pui ve tla thilo nia a res be zui bok nen a speed a sang to si a lir thei chu thunun zo tangang lo ani a tarmit dum wa chu ke phakin pui churon mel ha pui scooter hi lo pot son te ka nang ati zuai raya ruati le pui chuan an thai ang anga buai puin eng tin tin mo chuan an ti ding ve maya no pang ho chun pil phung mai ruati naw vung te po chu chuang vein a khu pa pil na sa hle maya pi chuan ni chuan haw ngal bor borin a pem chu ti faya naw pang dang chu an lo trap ve bok tap chak bul tuk vera tanga ron takin pukhu ma chuan a tor chhel zer na ni ngai vungte choi ti tui tok le kani kha tin tap chaka bei chuan lai chu atem zowa thil danga ti san le mol mola pi chuan ni chuan ipa vela hi angai samsi tle mai thilo chawani kha tin ala ang lak laka zara chu zakmel takin tridui hiana ron tonga rote kola te hilom a khalna lo dom ve tlata thla ro tina thla ngam bok si lo a res ve vakani kha pui naim a ti zui zata pui chuan zoi saphian na love ma se ka bu den turi su dar vek tin a ma loka em le bu dar nuai chu a en zawa ruate chu alo nui rutet teta zara chuan in thiam lo mel takin no pang ho hliam nat le nat lo chu a en sap sapa tuma nan omlawa ana ber vung te la anuna buai puya zara chuan ka ki tho
kal darang le tin thu han pe thum chaka no pang ho chun tlan dal sap sapa le pe ka chun keima min phurni tin veng thang lam pan chuan an tlan ho sang sang loma in thiam lo mel takin pui em chu tunga bu hum chu rut mal mala pui chuan alo pui ve bok an mit le mit a hanin tong le sia thin chuan pui chu ti zam le a khur deuh hiala zaraban ti shol moi tok tak a kuta thisen zam hu nom tok choron pong te chuan amitala a engkim mai chuan alung ati oi hi ani ber mai midang chuan ron su se thinrim te po a thinrim ve mana zara ber kherin ron suwa alaru pui vek zoi alom hial zoga an thai ang an ru zo nu chuan zara chuan thu pha choi le in pui chuan thu pha choi angai lo thu te soi siam siamin zara chuin thlasung takin atlan le ta ani ruatin en chuan puhuap zawate bu den lam pan chuan pheidonin an thil ton chun seidona an nui ara an khosaka sang lova thil ro puian te na sang lova hlimna hin bul loka oma million le miro pui an thik lova an nuna chuan an nung ve mop mopa an nun chu a ha dam thlakin a dai riai mai ani hun le ni aliam ve bek beka hun liam ta chuan kan thil ngai lutam taka liam pui thin chuti rual chuan kan langai hlut tur tam tak alaron her chu pui fo don ani ti hre chungin hring nun mananga ya liam ta wanga indom kun man ani thin lo zar le pui tan pon hun hian engemot tak chu alaron her chu pui nge yang le tlai khat chu ni pui lai amoi lo khopin boruak adai ruya zo thlifi matle seng senga zara chuan scooterin vok cho tur a phur bor luka zara hin khuwa veti doctor an nei om chunania a hna hi hau tak lem lova khopui lam angin min an pan lova a mingin ran doctor ani ve top mai ni ran vul lama hian atui boka vok puya vul nual bok thai hai tlang an ti maya chuan thu thlan dain tlak lam tlang ngopui na bo chuk chu thira thlifimin a chem seng boka kimita thian dun tlai bo ruak thiang donga leng nen chuan anin muwa an ti mal mala kimi chuan mana tanga alo du thin zia te soina hun rem chang ani ti sia in chu hun fal chu bo pela tum hau lo ruali chu chance peturin signal zawin ruali chuan lam siamin ain thiar film sana kimi chuan zara kianga chuan a chil thin zia te adu na rai to zia te chu in thlasung hau lovina shil mol mola zara chuan gun takin alo ngai thla kimi chu mi patam tak mitla tu nia among in vuadan tlem a fual dewe ti mai lo chu alen dana moi tok ema avun rong tela thingtlang nula ta na moi lo khopin ano nung sar mai le ngala a he te chu a fo thiam moi pak mai le ngala a mai phangla ni se tha hanti vut tur ni si lo mel che chuang ho lo hi nia zara chu ti pa chuan han nek tral thina tlangwa senior lam to risel thatan chuan han tran zo lo mai po ol tur takani ma se zara ro thutluk na siam zung chi ni lova ngai tu chiang lawa thil ti mai chi ni lo kanu pui turan hi lo chuan 6 month pui ka tum lo ti bur mai chi ni wangin ain thunun thei mai jok poa kimi atlai to mai ka kalange kalawin ngai tu adon nia ti in a scooter chu rap nunga anin lampan chuan atlan thlave le ta ni zana nia thinglon kho chhor thlapui chu a moi tok chawin a eng vo a ngor pui kholama tang chuan muang changin aron tol chho dela zara te chung ko chu tv en pain chung ko ti an nei me ka zara nu chuan boya a mingin sarkar nai thok ve a hei kan khosak la har salem lo bok nen fa pamalinia kaini la huan lama kan boi hle mai sia in lama che tur hi kan ma moi ti ve to lo mo ati chuara purama po chuan lo tui ni ve vatin ni e so ram thangi fanu ruat ki mison aral khadu ve viau cheni oma tlang kam ti tanga kalau ria danin an chung ko so milhun chung ko ania palai kan vatir ve roi don nge ni ati ve sum boka zarai ro chuan nupui nei lam chu arel ruwa lo la da hau lova chutianga an han soi thut chu aham haile nge zoka maktak main nupuyan soi chia khan amit thla pui aron langhal suka tleirol te mani se amel tha ti in ami ziala adu zo takania ma se angai zon ruala angai chi silo han chai ve ngot se alo du lo chuan aza kho sei tur ziale aril ruputang hi puina lo pu ve hau lo ni phei chuan makati don lu tukhian asia
senior department a azir tir man khani sia uang tak takin a en ni na sia angai tu thui po le rem thei don ngangin a hre lo zoi su phian a khai kanu nupui nei te zong ril ru ha na tam mai mayang kavaleng chuak tiang tin a thian pa zuala tein lampan chuan ain khal phei le ta ni zual te inawa thleng chu zuala chu kotlaya chuan alo thlebar bara ka rui le rui lawa lo boi su in rui lo kha eng mai ni lo khotlang tan rui lovin dawa in fapa po ngai tu man lovin in do rem lo chu ni hi in fapa pon angol ka ve to hi tin anu le pa chu lo chu chal me ka zara chuan thian pa enge ni ta iwa ang na save e rui swal le ta ne mo awati chula zola chuan zara mel pa chuan ka rui swal lo ka swala wangin ka rui zo ka hi zara enu le pa so kanu le pa nen hen in thleng tiang pathian thu soi thin chau ni lo non pui thin ka du ve ni alo ti gui gu ya zara chuan chu tiang in nu le pan tingai lo tete i chu kharang tin a scooter chuan a chuan tira pui te in lampan chuan an tlan phaya zuala nu le pa chuan eng ber hinge kan ti dik lo ni kan pha kang tokin ko ran le khotlanga kanin manga dik lo ni kan hriat kan dawa kan fapa po pathian kuta kan koltir makani sia ti in an lungain an rel ru boi hle a pimwa ke chuan kan khotlang alo thiang lim nan ti in ruilo bo katuma kan fapa in kanin chunga nge alo lalut si ka hre thiam te nuai to love ti pa chuan mut pin dan lam chu apan ding ngal nal nala pui te in an wathleng chu pi dali chuan vok cho alo chan mel mela pui po do kan vel su fain alo boi ve hle a zola chuan pona tangin ring leng longin kanu dal in changel da hian min dal rin sangpui ron la son te tin a aw lung lunga pi dali chu nui sukin uzara le uzolan ni le pek chu walak sun sakte tin nui war war chung chuan pui chu mela pui po chu phur takin lu kalam pan chuan a chuak phai ngala zola chuan ring zatin pui a mel tha thi chu mel tha mole len lai rual lo hi a poi bermai antilar lara pui chuan nui sen sen pa chuan uzual tun laya len lai rual lo ma se a soi rem thei anti tolom ti pa chuan zara chu va en zawa zara po chu lo hoi ve in nuai lamai le ngal mangai na mi ta tang lo chuan a fia thei ri lo ni e he anin za ton na anin du ton na hi mangai na thak dun zo tak mo hunin ala hril ze lang chu changel chu pui chuan pot sonin in chung lam chu an pan ngala zuala chuan thing pui lamin pui chu a che sok soka a thing pui siam a pek ma in alo chat thlaman pidali chuan chhun lama a chau deuh thu soin khum lama panchana pui le zara chau anita ma se zara hi zong in soi ko chi ni mol silo pui lain du reng ma se a thin lunga thum te a soi chuak ngam chuang der bok silo o mangai na mit zok kha vai khat chau han meng ni se an hanin pom vong vong mai tur a fo te hial po mole leika puya chuan in sonin tur har tok leka chhor thlapui eng dul rei hnoya chuan in du ton na wanga zam khur der der te pani chu soi turan hrelo dun hle a soi lo tur pon hre chuang lo an hanin en ton le ringot thin a ma kha chuan zara hian tiang hian en ngai lova pui chau hian he tiang rel ru hi a pu thin khania tuna chuan zara po mangai na wangin a buai zota ma se adu ber chu han be mai chi ni na hre si lo anau pang Sunday school a alo zir tir thin kha ani mi sia soi tur hrelowa van lam thlira an ngoi dun reng lai chuan atum lo lutukin kimin adu thu hril dan te anu le paten kimi chu mawata nan du zia te chu a soi chuak ta vek maya soi lo tur hrelo ani pui thin lung chu hliamin a oma ni e a thin lung chung ril ber lu tu chuan na takin a hliam me kani pon lama tangin pon lam mi in thin lung hi hliam mai thai ani ngai lo a lu tu ngein an hliam hi zongin ana bik thin reng ani zara chuan engei ngai dan nupui chi ni ni hriam zoi sup hian a han tia pui chuan ral le lama ngur pui kholo lang viai viai chu thlirin a khat to ka electric eng lo lang pheu pheu ta chu a thlira chan mai dan tur a hrelo a bu ngau rengota zara chuan nupui ta na thang mo kanau ang tak taka ka eninia za po don lowin kalau zot top cheni atia pui kut chu wana zama wangin a khur der dera
zara kut lumin ahan merwang wang chuan pui chu engtin emaw tak hian danglamin mitsul thei hial hian ain hria idu zong chu I thu thu lom idu zong thlan pui tur chen thu ka nei hleinem zana rei to emai naktuk zinga tui choi ka ngai don si tia chuan lam siamin zara kutata akut chu lasonin in chung lam chu apanding nal nala kimi a huat na chu tun ma zong ain azuala han ben her sok mai chu achak berani zara chuan pui ngai tu na chu hrethiam ni se a thil sei chu a sei chuak khau lo tur a thian pazuala chu ko chuakin anin mangtha a scooter nen chuan in lampanin an ri phaile trak traka pui chuan a hmangai chu a chan ngai don ni nei ria van lama hoya mal taka chhor thlapui tol del del chu thlirin chhor thlapui chu a bemol mola o I moina chan ve tal hinaila keima wang hian uzara po hi alunga leng ve tur hi nia tin aswang tu na chu a komel mela leng hon ar a khuang al ta ka chuan chuak lo zetin mutzai a rel ve ta ni zara le zola po chu in phur phain voini lai chu an thal thak thaka zola chu a phun nung nunga phim khuro etlan chaklu tukani kha ti le zuan thla ka rola zara chuan I chuang ko ye malom le nang ma wangin voini ngot kan tluk to hi ila zuang thazok dei zui atia phun nung nungin an tluk voi thum na chu alom vak to lo scooter an tun na lama chuan zola chu kong thlang lama chuan aliam thalea zara thin rim lutuk chuan ka chhar lo top don che muni le mi hau jok khar khar le ngala te in rem lo zet chuan kham panga chuan a chuk trui truya zola chu lo let bulin karap pial pala lo mole chianpa inaim alo tivat zara thin rim to boxi in sum zo lo chuan kana lo nangma zo khana to zok choini ati vin lora zola chu ron nui sakin e khai ka thla zok takmo ti pa chuan aron thu chuaka aliam le trep zara chuan thin rim vakin omzia nei lo ti hria in dam thlap hian I rui e mai ta hian omri phot mayang I rui re huna kan hodon nia atia zola chu buluk lukin muang ban char hian aron tonga ka rui lo aron ti sha ma tha chuan van la ya pel towa rc po akhat moi tokin an eng pheu phewa anom na kha ma chuan arem thayang bera thudunin zara chuan a thian pa zuroi chu a thut puya ti tiero ati ti pui thai viawa zola mu hi chuan zu that lo zia hi a hre chuak thina chuti rualin a hriat tel thin chu zuin te hi an sual vek kher lo ni ti hi ni khati zong kha bung khat na chu ni ri sela lo ngai thatu zong zong te chunga kaloma chuan ka channel lo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sakula in ngai thak du zong te ni chuan in like comment kha min lo pek sak le thonga in pai chuan share kha a thei bok o scooter nei tu bung ni na ziak tu engte fa nai zola karil ruwa thilom he hril chela makmin tingem a mai hui pap pa chuan a hantia zola chuan thei to pa in control chung chuan soila kalaka te je pilo nei ni mo ke chuan ilaka hian thil lian tham jep ka nei hleinem alo ti ve wata zara chuan an malam thim tak chu en vung vungin angoi wang wanga thim bak mu tu rom lo na muna anom miawa kho hoya ji mani asoyang le soila wang ti chu angai tu neu newa zola chu lo tong le watin I soi hre viawani chuan soi kharangai lo alo ti ve bok van lam chu hoin puiso ka ngai zong ngot mai ka chung te la hian nu pui nei hi an soi thoi to le hala engtin nge ni ka ti do ni atia chan na thatak abai se wanga zote hril ani lawa thinlunga khatliam to lutuk ain pon ruak ani ma zo ko me zola chuan makati ve deu ti hriat tak chuan ameng ko ka azurui po a har hok ani berang chu no pante ta tangin kanin koma mai che ngai zon thu I vai khat soina ni I vai le ni mo thil tam tak ngai tu ani om tak chuan a tong char chara zara chuan thok han la halin ka vai ani tun ma kha chuan mel tha chu ka ti thowa ma se hetiang lam zong hian ka mel ngai lo no pui nei tura ti tak zetamin ti tak china hian pui lo hi kana yang ti ka hlaw ni ber ma se mi ngaya amoyang em thingtlanga chuan engkim hi darma sia
pui tan pon anom ka ring lo ka thup len ang e bai ti don nan shrim shrim po ka shil ve shrim shrimang tin a thian pa chana bai sei ti hriat tak chona mela zola chu ngoi wangin a moi lo na tur pakhat ma om lo nol ni aya shom chu mangai na puan chu alawa thup len chunga kan mangai te kal liam tur thlir hi ni eng tik ni ai mo in chir lo nan isoi chuak ngai tur ani tin a hrila a thian pa chuan huai sen na apea bai sei na thar ape bok engkim hril ngai tura rilu siamin anom na kham chu chua sanan tuma an lon trau trawa than hluam chungin an thleng chuaka an mungal thlopa van laman thlira an tholoi loya iruya wangai liam le ni chuan ka kalsan makang che tin zara chu anui suka reimoi tok an chol nu chuan in lampan chuan an hovele ta ani ni aliam vezela pui chu zara lakata a thei to pin ain thiar film tana nakina anu pui nei ni alo thlen huna anat lutuk lo nan ain veng lo kani zara ve thungai ro chuan pui nei theina hun rem chang azong ngat ngata ma se puin a hel ruk miaw awangin hun rem chang anei theilo zara veti lampana anakal tur chu pidali fe tur nen chuan in tokin zara kan karena chetlat maya iban ma chuan lowa boi puite ni zan po kan thim tluan zakania tin adu sei zo chuan ram lampan chuan aliam ngal maya zara te building bullok chu an chokidar te in ani ngala reimoi tok chu a thu veya chokidar fanu mingte chuan ran doctor ho nai chu a ha dam ngot mai in naim antia nailo lo ti mai hini main ka ria atia anui ru ruwa dik anti viau mai thingtlang lama hi chuan ran doctor ai chuan tual cher vok chul la thiamte ramdam doi siam chop rin mai te hi an ching zoka doctor ber hi an ol lela dam doi te hi aron thleng khat khopa an du ang an ron zo ve chun la hi kan nei mi alo hin lo ti thei zela chu tiang chu ani ni tin deuh mai mingtei bok chuan health worker thar kan nei don kha isiam usom te khi an son dona kan health worker thar po aron thleng to tlangwalania a chelo phian leng hal dam venga puthanga in ruakha alwa don tin atong mol mola zara chuan nangla hi khwal lomi ni hi lo hrele man vek to tin lo fiam zui mingte chuan nui ar chungin o kanin tong fu mai mai lom le khwal lom dik tak jok ka sei chuan iril ru na nge tlo tak hian hantia zara chu ner sakin ril runat na tur pakhat ma ka nei ka hrelo han soila rechak deuh chuan atia mingte chuan chiamo inupui hual kim khwal lomin a in po ti fel pui le thlap ton ti kha ti in a han fiam zawa zara chuan local te tunge kanupui hual lo ti reng reng ti in mingte chu mana tuma mingte chu nui ar pain atlan chia in veng ho chuan an soi luai to so ti in anin lama chuan atlan luta zara chu zawak lawa nui lui sakin office lo kharo kavaleng don kimi chu ithi kani kha ti thum charin puite in lampan chuan a phai nak naka puite in zona watheng chu lu kabul an current wer chu tlangwal pakhathian alo khoi pui meka zara chuan tunge ni ti hriat chian tumin awa phaya awa thlen chuan a thian pa zola chulo nin ethiam ve tak takami in man tirange van rami nai lo ro puisi ti na fiam zui bora athiam panhin kan khoi ani hi michael ayeng them tin in chung lam chu awa in chung atang chuan tarmit bua ngau piak mai phang thatak mai chu ron chuakin abal po hi thla ka ngai ni hi a suzuk zuk mai en chu enge atia zara chu a hril hai mel hle pui chu vok cha chum na tanga ron kalin u michael zuwa zu he in siam tha them aron ti zuala chuan he naw hi chu ka beng don ka ti chhle vek teng zual zu he min han ti le te alo tia pui chu nui sen senin o i he miau sia nile zual zu he lo tiru thing pui nang o ati zui zata an chaka zara lo ding vereng chu muin adang lam hal sula danglam lo ang taka lan tumin a hanin sum viawa ma se atana midang lam bik ama ading miawa adang lam lo theilo ani oloi ru thian uzar I local venimo local ro tin in chung lama chuan an lu dam dama michael le pui chu anin thut nei hleya dam veng le pui te veng lai hi ain hlat lawa michael in atang phei chuan hlalo takani an lo in nel phian to hi lo nia zara chuan a thik ru hle nge michael chuan
karon kal masak ber ni khan eng kho hian scooter ka hmuwa awm ve ni mo tu ta nge leive ka tuma two wheeler chun konga chelu tukan ti wangin kalai du lawa ati bor bora zara chu thik nai na khata a thau hluaya kai hi zar zo kima scooter nei tu ti pa chuan puite in chu chua sana a kal nal nala pui chuan zara dan chu hre thiam lo le a pui changan ni lo an vai chuan makan ti ni zara khosajia makan ti thu chu han soi ho sap sapa zara ro lungoi lo fe hian an office tam chu apana konglaka chuan kimi tokin kimi chuan alo beluama en po en lem lo chuan a chang liam vel mai maya a scooter chu lain anin lampan chuan ain her kal le vung vunga fura cheng tana zara ngai to na chuan tunma zong ain pui alian toa ni tin mai hian angai to na alua tlatan ni ber pui len ve na khovela pui tel lo washing nun man chu king bai atia anun chu ru khoi hian a ria tunma angin pui la hian a betam da silo khovela hian mangai tu nei thei nge luanga mangai nei tu achang chun he zo na hi kanin zo ngai fo thina nei hi zara office kai te chu kimi chuan hel chutin azar ne hlea azara la alunga lengin a mangai le du ber mangai bia thu lan ve ngam talo chuan ama bai sei tu kimi chu anel ve tial tiala an office ala a free train sia kimi nen chuan hun thol an nei reng mai ani ma se zara ro pain sum thai takania kimi du omna chuan amit lain ti boy ve thin viau ma se a thin lungero a thunun zo phatlat thin lo kimi chuan zar tiang khopian ka du zia che ka tilanga ka za omna le ka chapona zong zong da thain ka pan chenia atlom thla ka sin ati zuai reya zara chungoi wang wangin engtin nge ti chesela minti ati supa min nei ro min du thu min shilla inu puini ka du ni pangcham taka zara dara bai pa chuan kimi chuan zara chu achul heu hewa zara chu ngoi wang wangin kimi ka thei ri lo iril ru ka tina mai mayang hun kuta in khatang tuna chuan mangai nei halarem lo ani keima lo midang hena ilim zo kang ative sapa dokana ale kha chop chu tul mel takin arem vela ani na taka chuan omdan tur hriat lo ema wanga khoi tur zong mai mai ani ma zo ka kimi chuan zar abai don thak khop mai ani kakalang kabai sei to lawang che thin rim le za wanga mai sen up chung chuan achua san maka zuala zuroi chu anu le pa nen bok chuan lo in chang thin rim lein zuala pa pungura ngai dan ni to lo chuan ka chom hlominia ka thu hi oila ni mai ati treng chaka in chom hlom ka nei ka hria ka u boral ta po khan in thu oi kha chak theisin pungura churon ter atin eu ming soi ri reng reng su lal ngai zual min wahan za lo em vele ti le maya ben chu ruala pikungi zuala nu chulo in rol watin atok to thenom khoveng tenan hriange mangang o takhena ron tia kanu hrero se ka u ruang kan chung kwa kan lak thak nia kan azia khain hriam kan u naw tan khan hunin nei ngai lo tero in hathilain buaya in sum don na le mhp in kaushan mai chepuite kapa yma ni na te kaushan rong bol tu ni na te kha e chuang tero chani lawa mual phawi lawa ka u in ti hlum chan kha nangma ni wangani ati char chara ami tu ya far zoi zoi bok pikung chulo in rol watin zola atok to duai ni soi thui don ngoi makro ati velea zola thin rim lak lo to ka u khan nawa paya a hril ngam lo chu ni kha hril cheu kha duwa in ni na poi mo zia te in na chil zom zia te ming chia tin lo zia te in soi cham chia midang fa thu thain hrila in fa te thu tha min hril turin min uap lum man ngai me ulo ka u khan ni tin khan hril chu tum thina in buai me ma a soi lo kha lo mom ngot mai soi se chuan kapa itui tharanga kuti thlakanga thil engkim kha ka u khan na hre chiang e mani ain ti hlum thu po min la thup pui zela chu po mi la ka mol phole ini na zaum tak hlo wang vek pungura chuan thei pato panai na peng tlu noka dot sei su eu kha chu tiang wanga thi ni lo no pangte nia eng mai thelo chuak ngal ro kong khar lama ko ka pikungi alo trap kera zara ron langin thianpa engenita aron ti huwa zola chuan tiro ilir thai hi tunung ro pizirite na menzu kalpuite atia zara chu phun nung nungin
irui to viau hi tin scooter chu tinung ta thawa khua dulin kola phele zok zok thin zara chuan zuala omdan chu hre thiam lovin angai a thalo hle a bizirete in anzuk thleng chu chengsom nga man lain chengsom nga man chu tam tham takani tikte ruklai mai hi nia zara chuan thianpa atam lutuk lomo in thasung dui hian atia zuala chuan ngai sak zui lo tak hian a chho pui le nak naka in office a zanin chu kaloriak tiang minda te tin zara po chuan an office a chuan aria tir ver meya zara chuan a thian kom tum ber kom thei tak lawa chuan puite in lam chu in thlasung ru tak hian apana ruwa atla deuh cher towa khopui ari deuh hum bok puite in aba thlenga kongkhar kik lem lo chuan alut ngal ruwa sura wanga in chung rangwa thoma wangin a scooter ripo an lo hrelo hi lo nia health worker mai kalale pui tapchaka kutin vuan chiala an lo thu chu awamu a trek choka a thin lung chu vi sok ang mai hian ana zuka ma se in thunun ram atuma pui te chu in thla watin ba nia hian pui chuan uzar lo thuro I hu na sasia taweli duem alo tia zara chu nui sukin ai kaloti boy om hle mai chuwa zalo ti hriat taka nui chung hian a han tia mai kala chu lo tong ve watin ti boy lo ve kan khua lo har to viau zogasin tun lai I nai boyem te in polai takin lo chona zarai ro huat na hlirina khathung ma se ain sum rama boy lo ni mai nangni jok te in dam thuk chuan a han be ve zui boka pui chuan thingpui kan siamange te in thingpui siam atuma zara chu ding hloin ai omrei poka tumlo in laklo sia ka ti boy rei mai meyang cheu asur tam tak ma hian kan chuk zoka nge atia a thawnula a kalnal nala pui chuan zaran a hmu dan chu hreomati hlea ain thasung tak zet mai kala chu ngoi wangin pui kha khaim ni mangai chu kalaka rilrui pek thailo chan chu ati zoi sapa pui chu bungawin tongkam chuan engtin ma changlo mai kala chuan adu ve tho cheni kha kaipo kawa phayenge ti in an veng lampan chuan a pheita ani zara chuan anin lampan lo chuan an office lam chu apana kongpui sir cholbuka chuan kimi chu khur hlet hian alo oma zara chu mutfu lo sa tlan ani boka enpo alo en lem lova ring takin kimi chuan lo aw wakin zara chu ding chuta kimi chu ron tlan chuak ngalin thla turin angen zara la aril runat lai lo ni si kan office a ka riak don zola pom ron riak ve mai ro ka thla pai lo che ati muka kimi chu hril hai mel tak chuan scooter a chuan a chuang ve mai boka office an wathenga zola chu lo chat thlatwa zu chu tikteli vel ngot alo loma zara ril runa sobut but chuan zola thit sa chu alem ve popa apuma sa thlaham ham mai thit belin atlak le popa mai zel apak khowang wanga ameng sen ram to kimi po angai thalo leka in to lo turin ati zara chuan in zelin anoi ta khop mai pui ka mangai chesin kimi hriatero ka mangai theilo che ma se email tha ati ba nuaya kimi chuan zara pui so idu viawani mo ati zoi sapa kaima mangai na omzong zong hian aduin a mangai vekani mai ma se katana par lo tur ko mum si ni so tuna chuan mi khwal wal to na avul ta si ka thlia phak lo pangpar moi ber mai chu mi khwal tlang wal tan olsam taka thlia phakin akur niam si ni atia abuluk loka asoi pa chuan a oma chum le dat thin kimi chu tun ma zong ain a mu mel tha a moi te chu dum nain a bom vel ni mai hian a muwa anu te buko la te chuan kimi laka aril ru ala put ngai reng lo ril ru dang a put tira nia mi pa hi mai chelaka hian kan bei sei asang lo kan bei sei tak hi chu a noi run thin reng asin zara po chu chutiang bei sei na chuan a bol a zo to a pui angai to chang talo an office thutlenga chuan kimi chu zoite a zalin duat takin a fop vela a chula amal warhan mai ta chu du tho takin a chul koala angel te dai ngai lo ram chu kimi nen chuan an dai dun ta ani kimi chu ain veng hau lova zara tan chuan a engkim a phala engkim chu a hlan ta ni ro sur noya chuan in thalhel le in du em ang main an khosa a
mangai na tello nom chen na chuan an nuna ngong anayang nge khovel kaldan vere ania an ngai nai mai mayanga an nuna ngong nei lovin hunina liam pui mai jok don he zan thil thleng hi an kar sui zom tu an hi hlau jok mayangem thut thleng chep tak mani se chu zana kher chuan kha thut thleng sei kha a zaw lek jok hial ta veang an mamote anin pek ton nu chuan an mu hle a kimi chuan du tok mu intile tifu in titak hian a thosek seka zara muya chuan foble zevin zara chu nget taka koin a oma a bai hle a zara chu thil hriat chu azuk na yang mai hian a tho hluta nohni atlak le popa scooter atinung vuta kimi chuan khoya nge kaldon ti na lo awlom loma ma se a chang lo ro sur noya chuan chak takin atlana an khokong hi metal claim te aom ve pheu ti lo chu lingrod vek alania anal hle nge thinglon khwa two wheeler om chun scooter nei tu zarzo ke chuan khoilam panin nge a scooter chu a hol phaile don veng lai lampan chuan atlan phaya deka chuan scooter ke chu phet zawin a thal chiang hle a mai chu chira tak chuan a phum a ber ne hle ma se atung dal theinom to lo tung le ngal vatin atlan zela puite in kota chuan scooter thal thok khop chuan ading le ta thaka a scooter po chu tun that po hatum to lem lo thom ri thoka chuan pui chu phuzokin a har chiang hle a kol phe zoi le khopui rin a room thai dum awang chuan thin in amu thei lo shim hi lo nia kongkalam churon pan vatin an kotlaya berle hu nuanga lo ding zara chu awang mo chuan a phuzok nge a zara chu lo ding kun deuh charin a korvel le asamatang chuan tuifar lokin a hu zor ne hle a pui chuan uzar enge omzia enge thilomzia minti hlau thong ania tim deuh dei hian atia zara chuan pui ka ber lutuk lo chuak te ati thum deuh chara atong muang viau bok pui chuan zoi saphian i royam ni tin a chuak ve maya ro sur noya chuan pui chu in khasung le hlau thong ro tak chung chuan a chuak naka zara chuan michael anen hian inin ngai zong em ni tina zota pui kut chu avuan bok pui chuan zoite fia tak si hian a teulo min ngai zonga kai chuan du dang ka nei thu ka hril nang kiminen hian inin ngai zong em ni ati velea zara chuan nangma ang tho du dang ka nei thuin ka chang an hu na sa toin ruwa sur na sa zuala khi atel deuh to le ngal zara chu ngoi wangin pui heng khi pui le ruwa pui noya karon kal chan chu ka mangai che ti ron hril tur cheina ni tre karon tale zoka pui chu a phu zoka zara oma chuan a bai thlopa zara mai ber deuh chap chu han enin reilote adaka zara chuan loko nget sawin ruwa sur noya chuan mangai nain a sui zom pani ta chu lungchim emin anin pom vong mai ni zara chuan pui ka zo na min la chang lo atile sapa pui chuan eng zo na mo zo na min zo om ka hrelo khur der chuan atia ka mangai che ka ti kha tin zara chu phun sepa pui chu noi sakin zo na niam ni keipon ti hi ka chan na ni e atia a hoi chuak ngam lo zara roi chu are deuh hoka a maya chirkai deuh luai te chuan a omati nuam to zan lava pui chuan khopui ri le trek a hlawa wanga ko ai ma in a mangai ber ani wanga a tang bai a thlak hlel na chuan thla le har atia zara panglum thar te chuan thamwa namak tak mai a thlen tlatani khati zong kha bung ni na ni le mai se ai thatu zong te chunga kalome